tunla hian sim card mani ming nge ya book ani le ni lo kan boibui na se me ma mani phone a kan ming nge ya kan book ani le ni lo en dan tuna kan lo en ho dor ani ama sebera chuan play store a kan lu tanga play store kan lu nuwa hian search na hian kan metanga chuta chuan my airtel ti kan type manga my airtel ti hi kan type manga jio mang chuan my jio ti hi kan type vele mai don ni my airtel ke chu hai download sa ni wangin open emo update ti alo in ziaka nang ni chu in download sa lo chon install ti alo in ziaka nga install ti kha in metanga in ngak wanga chu min huwa open ti alo in zia vele khan open hi in met venga open hi ka meta chuan hei number chutlu alo nga ya atran chuan sim pani hmang te pok alo manga ta khan in airtel man zo kha airtel number kha in met lut zo kanga jio my jio in hmang ve thung ani chuan in jio number thung kha in met vele thungang ke chuan airtel ka man wangin airtel hi number hi ka metanga chuan otp aron thleng dona hey message in otp aron thlenga ke chu automatic in dikhan ro in fill awang khan direct in luta ni chuan hey location vel hi dule don't allow ti te only the option pathum alom ta hirin du ber click anga ke chu allow me only this time ti hi ka click mai don ni chuan contact te po allow achunga mi hi ka connect mai don ni in dule internet lo thei nang ni chuan kami in lu hnuwa khan ta achung ber veilampang line pathuma hian in metanga ta hian kan metanga ta hian kan hming nge ya book ani chuan kan hming alo langanga in hminga book ani lo chuan mi dang hming alo lang mai don ni ta khan nang mani hming nge ya book ani le ni lo chu kan lo thei don ta ni hetiang deuh chi hian jio po kha application ai lu to hnuwa khan alu na tur omang chu in thiam mayang ta khan profile le memo alo langa ni lo pon tiang nge rin pathumang chi hi alo om le chuan chu tianga chuan in lut mai anga ta chuan in number le in hming kha alo lang mai dor ani